Thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chi bei vek ule. Lovin ni chu Jerusalem thar tih kan zir anga hei hi tunah hian a thar a ni lo a kema zirtirna maw mar chu Bible study a nih vang hian mi tam takin Bible study hi chu kan rilru luh dan te an zat lo a, chuvangin mi tam takin thlir a hlawh lutuk lo a, mar chu in duh in en duh a chik zawk a zir duh tan erawh chuan he Jerusalem thar chungchang hi ih thihna tihah te Pathian ram Vanlal ram tihah te khan Ka sawi dawn a ni, chipchiar deuh hlekin. Vawiini chu chipchiar lo ni lovin, vawiini chu he Jerusalem thar ah hian tute nge luang, tute nge cheng ang tih kha vawiinah kan zir dawn a. Juda ho an cheng dawn lo, Juda ho cheng dawn lo ka tih kha thuthlung thar Juda te, kum sarih harsatna chhung leh kum sanglal rama Juda piang thar te khan cheng dawn lo. He Jerusalem tharah hian Mo chauh a cheng dawn a ni tih kha hmasa in hria ila, Mo chu tunge? Mo tih pawh kan hria loh chuan a cheng i helai a chengtu phei chu kan hre lo leh zual dawn a ni. Chuvang te chuan vawinia chung lampang chu zirtirna leh preaching maw ka rawn kawp dawn a ni. Zirtirna hi chu ni tam takin kan tui dan level an ang lo a, amaherawhchu chu a inkawp ang preaching leh teaching kha ka rawn kawp dawn a ni. Awle, i tuna kan zir mek a hi, tuna kan zir tur a hi a engpawh ni se Jerusalem thar a ni dawn a, Jerusalem thar chungchang leh Jerusalem a cheng tur te kha vawiin ah kan zir dawn a ni. Chuan i a dang zirtirna hi chu lawmman tih ang chi te hi chu a detail deuh a ka siam tawh avangin vawiinah chuan a puat puat chauhin ka kal anga a idea kan hriat theih nan zir chiang duhin awm chuan tiang hi video a hran pahin detail deuh hlekin ka dah vek tho aw. Awle vawiini kan zir tur Jerusalem thar ah hian hei hi enge kan tih chuan he kohhran hun kan tih Pentecost atanga rapture thleng ringtu piang thar te hi Krista mo kan ni. Thil dang zawng zawngah kha mi lo reng reng tumah Krista mo ni phan awm lo tih kha hmasa berin hria ang. Chuvangin Bible-ah Krista mo beramno nupui tih i hmuh reng reng. Helai kum sarih harsatna chhunga ringtu an ni lo tih kha hria la, kum kum sang lalrama ringtute an ni lo tih kha hre bawk ila, tichuan thuthlung hluia ringtute kha tumah Mo an ni lo tih kha hmasa berin hria ila, mo kan tih chu Pentecost atanga rapture thleng tirhkoh Paula chanchin tha thawnkhat Korinth bung 15 chang thum chang li ringtute piangthar chauh kha Krista mo an ni tih kha hmasa in hria ila. Chung ho chutah hian rapture ah min la chho anga Chutah chuan Krista rorelna thut phah hmaah khian leia kan dam chhunga kan thil tih te ang zelin lawmman min sem dawn a ni. Sual leh sual loh, meidil tlak tur leh tu lo rorelna a ni lo. Lawmman sem tur dawng tlak leh dawng tlak loh rorel a ni dawn a. Chuvang tak chuan thawn thawn hnih Korinth bungah chuan hei chu ka ti deuh puat puat dawn aw, chhan chu ka sawi ka a hranpa zirtirna ka dah tawh avangin. Vawiinah chuan kha lam zirtir hlawh lutuk lo lampang kha ka kal na duh a. Keini zawng zawng hi Krista rorelna thut phah hmaah, chuvangin hei hi engmaw ka ti kha, Krista rorelna thut phah hmaah, vawiin an rep chhar a lawr chhoh zawng zawng hi Krista rorelna thut phah hmaah kan ding ang a, kan sual ni loin kan thil tih angin lawmman sem tur atana rorelin kan awm dawn a ni. Maw rorelin kan awm dawn a, lawmman dawng turin. Sual leh sual loh kha ni lo, sual i nei lo. He rep chharah chuan beram no thisenin i sual zawng zawng kha ngaihdam a ni. Chu chu a lo ni ta a, chutah chuan chu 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 lawmman sem hunah chuan hei pawh hi ka rawn dah tha thla hlawk dawn. Tunah mi tu pawhin he lungpum chungah rangka chak tangka he pawh hi zirtirna ka dah tawh avangin ka sawi lo ang aw. A chhan chu a hranpain ka zirtirna ka dah tawh. A chhan chu hun tam tak tah khan kan seng palh ange. Chutah chuan kan hriat duh kan han sawi duh chu, chu Krista Krista lal thut Krista rorelna thut phah hmaah chuan kan hnathawh mitin hnathawh chu hmuh tlang theiin siam a ni tawh ang. Ni chuan chu chu a puan lan dawn avangin, chu chu meipui hmanga laih lan a nih dawn avangin meipui nge chuan mitin hnathawh chu eng ang nge chu chu a nih a fiah theuh tawh ang. Eng ang nungchang nge nun eng ang nungchang nge tih kha ni lo, nungchang kha Isua Krista avangin mithianghlim Filawr reng ni tawh. Mahse i hnathawh zawk kha eng ang quality nge tih kha a finfiah dawn a ni. I nun a ni lo. I hnathawh chuan ni ta a. Tu ang mi hnathawh pawh ani chuan a chunga a sak tawh chu a awm reng chuan ani chuan lawmman chu dawng tuna kan sawi tur hi chat van kaina leh van kaina a ni lo nia. Van kaina leh meidil tlakna a ni lo, lawmman dawng leh dawng loh tur a ni a chhan chu i hnathawh kha verify a ni dawn. Eng ang quality in nge i hnathawh hi i siam, i hnathawh hi a nih? Rangka chak nge, tangka nge, lungman tam nge, thing nge, buhpawl nge, hnim hnim bul nge, alh thei kang thei pathum, alh thei lo kang thei lo pathum zingah khian i hnathawh hi eng ang quality nge a nih tih kha finfiah mai chauh zawk kha a ni, meidil tlak leh tlak loh kha a ni lo. Lawmman dawng turin i tlak nge tlak loh tih chauh kha a ni. Chu chu a ni tawh a ni anga tu hnathawh pawh mei khan finfiah anga a kan ral erawh chuan a ni chuan a chan ang a ti chhandamna chhandamna hei hian a sawi lo a, lawmman a sawi avangin helai a chan ang a ti he chhandamna bo te kan va ti leh palh ange. Hei hian a sawi hi lawmman pek leh pek loh a nia. I lawmman a kha meiin a finfiah anga a kan ral chuan i lawmman kha i chan dawn tihna a nia, chhandamna chan kha chhandamna pakhat mah tah hian sawi lo. Nimahsela amah tak erawh chu chhandam a ni ang a tih hi chhandam a ni ang. I lawmman kha i chan thei, i chhandamna i chan thei lo chi tung chung pawhin aw khatiang kha ni. Kan sawi duh pawh chu ringtute hian he kohhran hunah miin a piangthar tawh chuan a chhandamna a bo thei lo va, i lawmman erawh chu a bo thei a, a pung thei bawk. Chu chu kan sawi duh pawh chu ni. Chutah chuan lawmman chinga awm a pakhat chu felna lal lukhum a ni ta a, rapture beiseitu zawng zawng ten lal lukhum i nei dawn. Rapture a awm lo titute zawng zawng kha chu i lal lukhum peih botu tur tana i hmanrua cho an ni. Chuvang chuan awi rel rel suh, Bible hi awi rawh, tu thusawi mah awi suh. Bible awi rawh, keini chu Bible in a sawi leh sawi lo aiin chumi chuan a sawi kan ti a. Mi thusawi, mi, mi hi kan aw kan kan ring a, mi kha tu pawh lo ni se Bible nen an mil chuan awi la ngaihtuah la tawngtaina nen an mil loh chuan tu pawh ni se hnawl ngam rawh. Chuvangin felna la lukhum chu rapture beiseitute a ni. A pahnihnaah chuan nunna la lukhum, nunna la lukhum chu Krista avang leh Gospel avanga chhel, harsatna, manganna, tihduhdahna tuartute kha a ni. He hunah hian he Krista avanga nunna la lukhum chang tur hian Muslim pa, Hindu pa, Buddhist pa, ringlo mite hian rawn hneisa turah te Nghak tlawr tlawr chu i ringtupui te khan an an hneisa dawn che. Engvangah maw Pathian thu tak chu ringtu intiti te hian an haw deuh deuh. Ring lo mite chuan Kristian leh Kristian lo khan huat a ni mai. Ringtu inti si Pathian thu tak hre lo hian thu tak hria piang an do. Chung te chu i lawmman nunna la lukhum i lawmman tipungtu tur che an ni. Tichuan a pathumnaah chuan enge kan ti chuan ropuina la lukhum chawi thei lo a ni ta a. Heng hi chu enge ka ti chuan rawngbawltu Pathian thu uluk taka zirtir teima taka beramte mipuite chawm thintute he lawmman hi pek tur a ni. Teimak chhuah a ngai, tawngtai paih a ngai, teimak chipchir taka Bible study paih mite zirtir paih ho tan hian ropuina Lallukhum chawi thei lo i chang dawn. A palihnaah chuan Lallukhum che thei lo. Hei hi enge kan tih chuan mahni in control thei mi te, insum thei hram hram te van kaina leh van kai lohna a ni lo. Tuna kan sawi zawng zawng hi mahni insum thei te hian Lallukhum chhe thei lo an dawng dawn a ni. A pangana ah chuan lawmna Lallukhum enge heng hian kan tih chuan ringlo mite chanchin tha hrilh a, ringlo mite hnena Pathian thu hrilh ho hian lawmna Lallukhum an dawng dawn a ni. Aw kha engpawh nise kha lawmman chinga kha Ringtu zawng zawng tena kan chan vek thei a ni a, tichuan a bo thei kan tih kha kan chan thei, kan loss thei, ka hmu tawh tih kha ni lo, i nungchangin i i hmu luai a, i inthlah dah chuan i loss leh thei, i chhandamna loss thei lo kan chutah chuan ringtute chuan ro kan nei ta, air maw air ro luahtu. Israel ho hi leilung ro luah tur a ni, the heir of the world, Rome bungli chang 13 ah Abraham-a leh a thlah te hi he khawvel ro luah tu te an ni a ti, the heir of the world, Abraham leh descendants a thlah te kha nang leh kei hi chumi zingah chuan kan tel lo tih kha hriat tur. Chuvang te chuan nang leh kei hi tunah hian engmaw kan nih kan tih chuan nang leh kei hi tunah hian mo kan ni. Krista mo kan ni. Abrahama te hi mo an ni pha lo. Kha kha kan hriat tlat tur a ni. Chuvangin chu Abrahama chi thlah ringtu piangthar ho chu khawvel hi an ro tur a ni. Khawvel hi an awm dawn, chatuanin an awm dawn. Nang leh kei hi vawinia Krista mo hi chatuanin he leiah hian kan awm dawn lo. Khawiah kan awm dawn? Jerusalem tharah tih kha kan sawi tum point ber chu ni ta a. Chuvangin mi tam tak ringtu ni si hian mahni tawpna tur leh kan goal leh kan destiny pawh hre lo. Ringtu te hian van kan kai dawn tih ringawt hi nia vana awm turin Pathian mihring hi min chhan ngam lo reng reng. Chu chu a lo ni ta a, vanah chuan rei lo te kan awm ang, mahse chu chu chatuana kan awmna tur a ni lo. Chu chu i i ro kha eng nge ni kan tih chuan Rome bungriat chang 70 ah fa te kan nih chuan ro luahtu te kan ni a, chhandamna hi kan ro a ni lo. Chhandamna chu kan ro a ni lo. Kan ro chu a hranpain a awm. Fate kan nih chuan roluahtute kan ni a, Pathian roluahtu, Krista roluahpuitute kan ni. Amah kan tuarpui tak zet chuan ro chhandam i ni chiah kha Pathian fa chu i ni. Pathian fa i nih avangin automatic-in roluahtu i ni hma lo, roluah thei turin chance i nei tih chauh a ni. Chutah chuan Bible chuan chu roluah tura chance i neihna zawnah chuan Enge ngai pakhatna ah chuan Krista i tuarpui em tih kha a ni. Vawiinah hian ringtu ni se a nuam ringawt mai leh a a harsatna pel zul ringawt mai a, harsatna kha kan challenge a ni lo, ka chhina kan sawi tawh kha, harsatna kan tih ah khan ei leh bar neih loh kha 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 kan sawi na a ni lo, a tul chuan kan nghei tho ang. Krista avang leh chanchin tha avang a tul phawt chuan Nungchang that loh avanga mi huat hlawh te kha kan sawi lo. Nung dan thiam loh avanga mi huat te kha kan sawi lo vawiinah chuan. Vawiina kan sawi chu Pathian thu ze dik i han man anga, Pathian dik thu dik tak i han puan chuan Setanan hawtu tur kha a rawn dah put put anga, chung ho te chuan i tuar paih ang, mi huat pawh i hlawh ngam ang. Krista avangin teimak pawh i hlawh ang, i chhuah ang. I peih lo chung chung pawh tih ngai. A tul chuan ei loh pawh a ngai, a tul chuan chi hrang hrang hrehawm a ngai. Chu chu ni kan sawi. Amah rualin chawimawiin kan awm ang. Isua Krista avang leh chanchin tha avanga i tuar tuar kha ni a tah hian a phut tlat chu. Roluahtu i nih tur chuan chhandamna chu engmah ngai lo, rinna avanga khawngaihna chhandam ni. I rin chauh khan chhandam ni nghal. Hallelujah ropui lutuk. Mahse chu zawng chauh chu Pathian in a a thil tum a ni lo. Duh am kan ni lo. Pathian in Pathian in a kan chanvo tih zawng zawng hi full a dawng turin inzirtirna zawk a ni. Chhandamna ah chauh lungawi turin min duh se engvang nge lawmman hi ka tih roruahtu atan min siam ang. Heng zawng zawng hi chang tura min duh avangin min duhtu Pathian hian kan tana tha lo tur hi min duhpui dawk lo. A nih chuan vawiin hian min duhpuitu Pathian ina a duh ang thal a, chang tura inzirtir leh hmalak hi i mawhphurhna ka mawhphurhna a ni. Chuvang te chuan fa kan nih chauhah khan min lung a ropui lutuk chatuan nunna kan nei tawh. Mahse chutah chauh chuan a tum full a ni lo, a full a la ni lo, a full chu roluahtu kan nih kha. Chu roluahtu ni tur chuan nuam takin kan awm ang a, hlim takin kan awm ang tih ringawt kha a ni lo. I tuar a ngai, mi huat i hlawh ngam a ngai chanchin tha avang leh gospel avangin. Chutah chauh chuan Isua Krista rualin chawimawiin kan awm ve ang. Khawiah nge chawimawi kan awm dawn? He khawvelah i dam chhung pawn chawimawiin awm thei a, a bi takin kum sang lalram atangin chatuanin chawimawi awm dawn. Umm. Chutah chuan chungtianga chungtianga Krista avanga kan tuarpui tak zet chuan eng nge kan tih dawn? Chawimawiin kan awm dawn a. Engtikah nge chawimawi kan awm dawn? He khawvel tun i dam chhungah chawimawiin i awm thei lo ka tih nan a ni lo. I awm thei a, a bi takin nakinah chuan ih ro kan rel dawn Isua Krista rualin. Thawnhnih Timothea bung sawm Thawnhnih Timothea bung hnih chang 12 kan tuar chuan a tih leh hi. Amah nena hlim takin awm a, in hausa ta nuam nuam a in awm chuan a ti lo reng reng kha chu Pathian fa i nih chuan i chang thei chang dawn. Mahse khatah ringawt khan ro luahtu nih nih phakna min pe lo. I malsawmna i dawng ang, i malsawmna kha rethei zawk te hnenah te i sem a ngai. I malsawmna dawn kha chanchin tha rawngbawltute hnenah te i rawngbawlna danah te i sen a ngai. I mut mut hahdam i chak em em kha chanchin tha vangin mut kham loh i chan a ngai kha kha ni kan sawi. Tawrh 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 a nuam ringawt kha ni lo. Nuam ringawt kha Pathianin lawmman roluahtu turah min promise lo. Tawrh chauh kha a phut lawmman dawng turin kan tuar chuan ama rualin ro kan rel bawk ang. Khawiah nge ro kan rel dawn? He khawvela a thil tum hi he khawvela rorel kha ni lo. He khawvelah chuan Pathian thil tih theih nei vang rorel dawn temporary chauh a ni. He Bible in a tuna kan sawi zawng zawng hi kum sang lalram atanga chatuana i rorel tur kha ni kan sawi ni. Amah kan pawm loh erawh chuan ani pawhin min pawm lo ang. I tuar peih lo a, ka tuar peih loh chuan ama rualin ro kan rel miah lo ang, chhandam chu kan ni ang. Umm. Kan fiah tho in kan ring, engpawh ni se, service ka kal thuak tho dawn, Kolosa bung thum chang 23 ka sawi tum point ber a nih loh avangin aw, engpawh in tih apiang chu mihring tan ang mai ti lovin Lalpa tan ang ti zawkin phur takin ti rawh u. Nitin i nun danah ka nun danah ka thil tih that hi van kaina tur a ni lo, chhandam bo leh bo lohna a ni lo, lawmman dawn leh dawn lohna a ni. Lalpa Krista rawng in bawl avangin in lawmman rokhawm tur chu lawmman a nih hi, i nungchang that, i awm dan that, thil tha i tih tih leh tih loh zawng zawng khan i lawmman kawng ro so, i chhandamna so, i chhandamna kawng ro so lo. Lalpa hnen atangin in hmu dawn tih hriatna nen, chuvangin i service te kha nitin i nungchang, i hnathawh, i thil tih pawimawh chung zawng zawng chu Lalpa tan a ni. I tih a, i thawh phawt chuan eng hna pawh kha Pathianin lawmman semna tur atan che a hman tangkai vek thei. Awle, pa pathumna ah chuan, palina ah chuan, pathumna ah chuan thil tih tha maw? Rom bungli ah chuan hnathawktu hlawh chu thawk hlawh a ni a, khawngaihna a ruat a ni lo. Aw, bat a ruat a ni. Amaherawh chu hna pawh thawk lo Pathian ring ngaihsak lo deuh. I thil tih that te kha, kha te kha lawmman dawnna tur hnar a ni. Umm. Eng pawh ni se, khatah khan duh tawk ila. Khang tuna lawmman kan sawi zawng zawng kha panga a awm a, a chan dan pawh tunah khan kan sawi a. Rawngbawltu Evan emaw, Pastor emaw, Missionary nih kher a ngai lo. Tuna kan sawi zawng zawng kha ringtu piangthar i nih chuan chance i nei vek tih kha video hrangah te ka sawi tawh vawinia kha ka sawi nat ka tum lo. Awle chutah chuan kan lawmman kha khang zawng zawng kha kan chan thei ka tih kha. Kan chan thei a, ringtu i nia i chan thei miah loh pahnih a awm ta a. Pakhatna ah chuan enge kan tih chuan glorify body an tia, ropuina taksa, Isua tho leh taksa kha. Isua i ringa i piang thar a nih chuan i lawmman te kha a pung thei a, a bo thei a, a chan chan thei a, i awm dan leh i nungchang zanin. Mahse, bo thei miah lo ro kan neih erawh chu ropuina taksa kha nia, Isua tho leh taksa, sual thei tawh lo, thi thei tawh lo, chaw pawh thul chuang lo, duh chuan ei thei tho si, duh duh i kal tlang thei nghal, kha kha ropuina taksa kha chan theih lo a ni. Ringtu piangthar dik tak zawng zawngin chatuana kan taksa tur chu a ni, Isua tho leh taksa kha a ni. A pahnihnaah kan chan theih miah loh ro Pathianina ringtu a mote min pek chu Mansion tih a ni a, chu mansion chu Bible chuan in ropui tak a ti mai a, sap ah chuan mansion tih kha a ni a. Chu mansion chu engtin nge kan hriatfiah ang, mansion chu eng ang level nge a nih tih kan hriatfiah thei tur tan sawifiah awlsam ber tur anga lang chu America President White House khi mansion a tling a ni. Chu chu a lo ni ta, chu ai pawh chuan a pui daih tur a dah ang, Isua in engtin nge sawi kha? Pathaia bung ka tahin ka lo ka lo dah sual a, In thinlung chu mang ang suh se, nangniin Pathian in ring si a, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah in ropui tam tak a awm a, chung tiang a nih loh chuan in hnenah ka hrilh tawh tur che u ni. In tan hmun buatsaih turin ka kal dawn hi, ka kal anga in tan hmun ka buatsaih chuan ka lo kir leh anga, nangni hi ka hnenah ka la ang che anga, ka awmna hmunah nangni pawh in awm ve theih nan tiin. Helaia in ropui taka tih hi mention a ni sapin. Chumi awmzia chu Buenia hian he mansion hi piangthar i ni a, Isua Krista mo i nih ṭek ṭek chhung chu hemi pahnih i roluah tur te zingah hemi pahnih hi bo thei miah lo i i i fanghma no ei liau liau tur a ni. A dang lawmman nachina chinga kan sawi te erawh chu pung thei, tlahniam thei vek a ni. Kan awm dan leh kan nih dan a zirin. Hei hi chu i piang thar ṭawk ṭawk a, chhandam i nih ṭawk ṭawk a, i chan tur a nia. Mansion chu ka sawi tawh kha. White House khi khi ai khian a chhe dawn lo, khi ai khian a neu dawn lo, khi aiin eng angin nge a ropui ang tih chauh kha a ni. Umm, chu chu a ni ta a. Chuvangin chu White House chu ringtu piang thar tawh zawng zawng ten nakin a kan chan tur a ni. Kha kha chhinchhiah tlat ang aw. Umm. Chu chu a lo ni ta a, chu ringtu vawiin chu ringtu rapture a lak chhoh te chu khawiah nge kan cheng ang kan tih chuan kan chatuan hmun tur aw, kan chatuan hmun tur, kan chatuan hmun tur ringtu rapture tel Isua Krista mo te hi khawiah nge kan chen ang? Isua Krista mo te khan hlauh theih miah loh ro kan nei a, tho leh taksa pahnihna ah chuan mansion in ropui kha a ni. A dang lawmman Lallukhum chinga rawka chu a bo thei. Isua Krista mote chauhin an chan theih. Tumah in an chang thei lo kha kha sawi nawn leh ang. Chu Isua Krista mo te chu chatuanin khawi nge kan cheng ang, kan chenna tura Pathian in khawilai hmun nge ruat kan tih chuan Hebrai bung 12 chang 22 ah Nimahsela Zion tlang hnen te, Pathian nung khawpui hnen te, van Jerusalem te, van tirhkoh chhiar sen loh pungkhawm hnen te nangni chu lo kaltir in ni a. Jerusalem tlang hnenah te Pathian nung khawpui van Jerusalem van a tih chu he Jerusalem hi van a awm tihna a ni. Thlarau khawvel kha ni lo nia. Thlarau van Jerusalem kan ti leh kan thlarau mi tuk thlarau mi suh vawiin hian engmah thlarau mi turin kan phur hrih lo che. Tunah hian van Jerusalem a tih hi Jerusalem tawp khan hmu rawh tuna leia Jerusalem ang chiah khian vanah Jerusalem a awm. Pathian khawpui a ni tih Jerusalem hi eng nge nih kha? Khawpui a ni, city a ni. Hi vantirhkoh chhiar sen loh a tih khi aw vantirhkoh tia khuh ang ruai ruai vantirhkoh thei kan lo ti ve kan lo ti nge vantirhkoh pawh a ngial ang ala vantirhkoh van Jerusalem pawh van Jerusalem tuna Israel rama Israel rama Jerusalem anga a tak tak chuan Pathian khawpui ni bawk a ni. Chuvangin kan sawi duh pawh chu van Jerusalem khi Vanah tunah chuan a awm a, Pathian khawpui a nia, thlarau anga ti rei ruai a ni lo tih kha hmasain kan sawi duh. A chhan chu vantirhkoh a tih hi ti rei ruai a ni lo. Mahni in taksa form an nei vantirhkoh hian. Chu chu a ni ta a, chuvangin he van lam Jerusalem kan tih hi tute chena tur nge kan tih chuan Isua Krista mote nang leh kei chatuana kan chen tur hmun a ni. Chu hmunah chuan a lawm Lal Isua'n in tan hmun siam ka kal ang a ti khawpui kha nia, city kha nia. Chutah chuan mansion in ropui tam tak kha a han sa a ni. Thupuan bawng 21 chang khat atangin tin van thar leh lei thar ka hmu ta a. Eng nge ni kha thupuan bawng 21 chu kum sang lal ram a zo a, chumi hnuah chuan He khawvel he khawvel tuna kan kan leilung leh van hi meia hal kang vek a ni ta a, van atangin lei thar leh van thar kha a lo ka hmu ta a, van hmasa ber leh lei hmasa ber chu tih boral an nih tak avangin tuipui pawh an awm tawh lo. Tih boral vek an nia, lei thar leh van thar kha van atangin a lo tum a lo chhuk thla a ni. Chang hnihna tin kei Johan hian khawpui thianghlim an ti ta. Jerusalem thar chu an ti leh ta a nih chu. Vanah Jerusalem a awm a, chu chu Pathian khawpui a ni a. Chu Pathian khawpui chu nakinah kum sang lalram an zo chiah chu he lei leh he van pawh hi Pathianin a ti kang ang a, lei thar, van thar, van atangin a lo chhuk thlang a. Chumi rual chiahin van atang ve tho he van Jerusalem kha leiah a rawn chhuk thla ve dawn, leiah awm dawn ka ti lo nen lei lamah a rawn chhuk thlang a, lei leh van inkarah nge khawiah nge awm dawn Bible in chiang takin min hrilhna awm lo va, mar chu lo chhuk thla tur chu a ni. Van atanga ama pasal tana cheimawi mo anga buatsaih tunge mo chu? Nang leh kei hi mo kan ni em? Umm. Pathian atanga lo kal thla mek chu ka hmu ta chuvangin he Jerusalem khawpui van khawpui thianghlim Jerusalem hi van atanga lo chhuk thla a nih hi. Tun enge lo chhuk thla tih kha pasal tana cheimawi mo ang. Nang leh kei kha vanah kan awm a, rapture a nih veleh mahse second coming ah chuan Second coming kum sang Lalram a zawh chiah chuan he Jerusalem thar kha lei lamah a lo chhuk thla dawn a ni. Nang pawh i rawn chhuk thla dawn. Tana cheimawi mo anga buatsaih maw nang leh kei kha mo kan ni. Chuvangin kan sawi duh taka chu he Jeru khawpui thianghlim Jerusalem thar hi tunah chuan vanah thumna a awm a, nakin kum sang Lalramah chuan lei lamah a rawn chhuk thla dawn a ni. Chumi mek chu hmu. Umm. Tin, Hrichhia hnunung ber pasal pasarih te a khat, berhbu pasarih te neitu Vantirhkoh pasar te zinga pakhat ka hnenah a lo kal awm a, tin keimah min be ta a, hetah lo kal rawh, Mo Beramno nupui chu nangmah ka entir ang che. Tunge entir dawn kha? Beramno nupui, Beramno chu Isua, a nupui chu nang leh kei kan ni. Abrahama te Noah te khan ni pha lo, Adama te khan ni pha lo, nang leh kei chauh kan ni. Umm. Tin tlanglian pui leh sang tak lamah anni chuan thlarauah kei chu mi phur mi phur bo ta a, tin chu khawpui ropui Jerusalem thianghlim, van Jerusalem, Jerusalem thar, Jerusalem thianghlim in ang vek hming hran hran hmun khat si, Pathian atangin van atanga lo chhuk mek chu mi entir ta a, van atanga lo chhuk thla a ni aw van Jerusalem hi. Van a awm dawn lo, van atangin lei a lo chhuk thla, lei a awm pawh kan ti lo, lei lamah a lo chhuk thla a, lei chungah, lei thar chungah nge awm dawn kha kha chu chu a sawina zawk a ni. Khawpui chu Killi bial a nei a maw? Khawpui chu khawpui chu Killi biala innghat a ni. Umm. Tin, a dung lam chu a vang lam len ang chiah a nia. Tin, ani chuan khawpui chu luang tiang nen a han teh a, farlawng sang hlir a sang leh pahnih, farlawng sing khat leh sang hnih tihna a ni chu. He Jerusalem khawpui kan tih hi a dung leh vangin ang vek, sing khat sang hnih vek dung leh vang. Chumi atangin a dung lam leh a vang lam leh a san lam chu a intluk vek a ni, a ni ta a ni. Farlawng zang i tih kha farlawng sing khat leh sang hnih. Far Farlawng riat kan tih chu mel khat a lo ni ta a. Farlawng sing khat leh sang hnih chu Farlawng riatah mel khatin han belh ta la, mel sang khat leh zanga bial tihna a ni. Van Jerusalem thar hi khawpui a ni kan tih kha thlarau a ni lo, hmurau ruih suh a tak tak khawn tawlh tawlh theih tur khawpui a ni. Chu chu ni ta a, chu chu tiang chu khawpui chu tiang deuh hian a ni. Aw eh tiang deuh hian mel sang zanga mel sang zanga mel sang zanga khati hlir a mel sang zanga bial kha sawi na a ni. A zau rep rep a nia aw chhunzawm leh aw. Umm chu chu tute chenna tur maw nang leh kei kan chenna tur chatuan kan chenna tur thupuan ah tunah khan nachinna ka sawi kha kan han kal leh lawk ta ila. Lawmman kha sem a awm dawn ta a maw? Hetah min han lawr chiah kha he kum sarih harsatna kha in lo intan ta a, he kum thum leh a chanve, hemi a hmasa kum thum leh a chanve hma hmasa zawkah hian tah hian lawmman min sem dawn a ni. Tuna kan sawi tak zawng zawng kha lawmman chi nga te kha maw min sem dawn ta a ni. Kha kha kan hriat erawh min sem dawn ta a. Chuan kum thum leh a chanve hnuhnung zawkah hian Beram no inneih kha awm dawn ta. A hmasa kum thum leh chanve ah hian lawm an sem. A nunung kum thum leh chanve ah hian beram no inneih kha a ni dawn a, chu chu kan kal leh dawn ta a ni. Kan subject kha hriang aw beram no inneih kan kal dawn. Awle, chuvang te chuan beram no nupui chu a tih khan nang leh kei vanah kan awm tawh a thu chang chuan vanah rapture kan ni tawh a kan awm tawh. Lawm an sem a ni. Mahse inneih la ni lo, kum thum leh chanve hmasa chauh la ni vangin. Awle. Thupuan bung 14 chang kha rang chang a, tin ka han en a, tin zai awn tlang chunga ding beram no leh an chal te, an chalah te ama pa hming ziah, ama pa hming ziah tir chungin sang hlira 140 leh sangli mi nuai kha singli sangli tih kha a ni. Amah nen ka hmu ta a, tin van atangin ka ngaithla ta a, tui tam tak aw ang, khawpui nasa tak aw angin tin an tingtang te nen tingtang kai chungin tingtang kaitute aw chu ka ngaithla ta a. Mi nuai khat singli sangli te kha a sawi ta a ni. Lalthutthleng hmaah leh ransa pali te hmaah Lalthutthleng hma vanah an awm. Tuna mi nuai khat singli sangli te hi vanah a hmu a ni. Johana hian bung 14 chang khatah hei hi a hranpa khan kan zir tawh a, thupuan bung 14 ah khan mahse vawinia sermon ang deuhin kan sawi a nih chu. A hmaah chuan hla thar an an ni angin an ni chuan an sa ta a, tin leilung atanga thlan ni te Sangli chauh lo kha chuan eng mi mah in chu hla thar chu an sa thei lo vang maw? He mi an ni hmeichhia te nena tih bawlhhlawh lo te chu an ni. Mi nuai khat Singli Sangli kha hmeichhia te nena tih bawlhhlawh lo an ni tihna a ni chu. Awmzia chu mipa vek an ni tihna. An ni chu virgin an ni avangin virgin an ni em? Virgin an ni. Mipa vek an ni, virgin an ni. Virgin tih avangin mipa hmeichhia vek a ngaih tur a ni lo a. Mipa pawh hmeichhe pawl lo an nih ngai lo nih chuan virgin, hmeichhia pawh mipa pawl ngai lo an nih chuan virgin. Chuvang te chuan virgin hmuh a hlek apianga chhurana a sen hmuh piang hlo ang kha chu a chi loh. A thu in rel tir ila. Hetah hian mipa vek an nia, nuai khat leh singli sangli hi mahse virgin a ni tho. Chumi awmzia chu he mi nuai khat singli sangli te hi Virgin an ni ta a, mipa vek an ni. Chumi awmzia chu enge kan sawi tak daih? He kum thum leh chanve a zo dawn a, vanah hian beram lo inneih awm dawn a, nang leh kei chu kan zirlai atangin rapture ah kan awm tawh avangin vanah kan awm tawh mo kha. Mahse inneih buatsaih a ni dawn a, mo thian tur kha mamawh ta a nih chu. Mo thian tur kha mamawh ta inneihna turah. Chutah chuan mo thian tur kha Isuan a zawng ta a nih kha, inneihna, sawmna neih chiam kha Bible-ah Mathai bung 25 te kan hriat erawh. Ka laia a lawr ho kha virgin an nia. Virgin an ni tih vang khan Monu ah kan ngai thin a, Monu hi tumah khawvelah nang leh kei he kohhran hun ami ringtu lo chu an awm lo. Heng laia lawr ho reng reng hi chu Mo thian tur te chauh vek an ni. Chuvang te chuan ka han sawi duh point daih chu umm tunah khan mi nuai kha Singli Sangli kha Virgin an ni, mipa vek an ni kan tih kha. Hemi hmangin khawvel hmun hrang hrangah chanchin tha rawn an bawl a, ringtu tam tak an awm a ni. Chumi awmzia chu hemi laiah hian rapture kha awm a ni, kum thum leh chanve laiah hian. Eng tur emaw mo chu van a awm tawh, he laiah hian kohhran rapture a nih vang khan chu inneihna ah chuan thian tur atanah khan an mamawh ta a ni. Juda mi nuaih kha Singli Sangli chauh kha ka ti lo nia. Kha mite hmangin ringtu tam tak Zentel pawh Juda mi pawh piangthar an awm atah hian chu chu rapture a ni ta a, kha kha mo an ni lo. Enge nih? Mo thian te an ni. Chu chu Bible atangin kan proof dawn ta a ni. Kan hrethiam tur erawh chu chu a ni ta. Mathaia bung 25 khan chuti lai chuan Vanlalram chu virgin sawm te nena tehkhin a ni. Tah khan virgin sawm mo neitu hmu turin an kal chhuak ta a. Khawnvar nula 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 thianghlim kan tih kha nula thianghlim an ni miah lo ni Bible ka chhiar rawh. Mo neitu tih kan hmuh avang khan he virgin hi hmeichhia turah kan han dah ta rawk a. Mo neitu chu Isua nia, mo chu tunge nang leh kei? Mo neitu khan nang leh kei pawh mo kan nia, mi rawn hruaitu, Repchara mi rawn hruaitu hi nge mo neitu Isua? A dik em? Chuan chiah chiah chuan vanah nang leh kei kan awm tawh a, tuna kan zir lai atangin tunah hian nang leh kei kha tah Repchar kan ni ta, tah mo nen, mo pa nen tah kan awm. Mahse inneih buatsaih ni dawn a, nang leh kei kha mo Mi va hruai thei tur kan ni lo a kan dinhmunah mo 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 neitu Isua zawk khan helaiah hian he inneihna thian tur te kha a han sawm tihna a ni. Chuvangin mi thianghlim, nula thianghlim an ni mi a lo nia. Mi thianghlim tih virgin tih kha tawk chiah. Virgin sawmte hnenah tehkhin a ni a, anni chuan an khawnvar te an la a, mo neitu hmu turin an kal ta a, an zinga panga chuan finga tin panga erawh chu an a. Chuvangin, mo neitu kan tih hi Isua a ni ta a, Isua in mo nang leh kei nena inneih buatsaihna turah khan mo thiante kha a zu sawm ta a, chutah chuan virgin a tih heng hi kha an ni, khang kha mo an ni lo, mo thiante an ni, a ni ta a. Chutah chuan thupuan bung 19 chang sarih ah chuan i hlimin i lawm ang u, tin ama hnenah chawimawina i pe ang u, Beram no inneihna chu thlen tir a nih avangin thupuan bung 19 thupuan bung 19 chu nge Isua khawvelah second coming a kal tawh dawn. Chui hmain Beram no inneihna chu thlen tir a nih avangin tin ama nupui pawh amah ngei inpeiin an siam tawh e. A a tin ama nupui pawh amah ngei nang leh kei hi a nupui kan ni ro khawiah kan awm tawh kha vanah inpeih sain kan awm tawh tunge la inpeih lo te mo thian tur te chuvangin virgin sawm kha Mathai bung 25 thianghlim lawr kha aw kha kha kan hrethiam in kan ring tin puan zai sin fai tak changkuana tin ani chuan ka hnenah sawi a ziak rawh beram no inneihna zanriah hnenah koh an nih chu malsawm an nia. Chuvang mi tam tak khan sawma tlem te cho a nih kha. Thlan an nih. Kan sawi duh point chu kan hrethiam tho in kan ring. Helai hianin nang leh kei tah min rep chhar a, Mo Isua awm a, nang leh kei tah kan awm bawk a. Chu inneihna chu kum thum leh chanve hnungah buatsaih tur a nih vangin Mo thiante ka tah hian Isua in a zu hruai a ni. An nih kha Mo tihna a ni lo, Mo neitu Isua khan a zu hruai a thiante kha. Chutah chuan lo chho ta a. Vanah khan mo neihna kum thum leh chanve hnung zawng khan kan buatsaih a ni. Umm. Chuvang tak chuan chutah chuan Johana chuan amah kha mo thianah an siam ta chiah reng a ni. Chuvang mi zawng zawng ringtu zawng zawng kha Bible a mi kha mo an ni vek lo. Johana pawh mo a ni lo. Johana bung thum chang 28 i Johana chuan a chhang a, mihringin engmah a dawng thei lo. Van atanga pek a nih tiam chauh loh chuan kei hi Krista chu ka ni lo va, kei chu ama hmaa tirh mai ka ni. Tiin ka sawi thin tih nangmahni ngeiin mi hriatpuitute in nih kha. A ni, mo neitu chu, monu neitu chu mo pasal hi a ni. Isua hi monu neitu nia mo pasal a ni. Nimahsela mo neitu hian mo neitu thian amah kha inring renga amah ngaichangtu chu mo neitu aw avangin nasa takin a lawm em em thin. Chuvangin kei hi ka lawmna chu tih famkim a ni ta. Johana hian mo thian a ni a, Isua aw mo neitu aw hriat avangin a lawm a thu a sawi ta a ni chu. Chumi awmzia chu Johana hi mo thian chauh a ni. Mo a ni pha lo. Tuna mi nuai kha Singli Sangli kan tih te pawh kha mo an ni lo, mo thian te chauh an ni. Nang leh kei chauh hi mo kan ni. Kha Christian kha chu ka sawi fiah viau in kan ring. Chuvang ta chuan mo kan tih reh reh chu Isua a thi atanga he rapture inkara piangthar ringtu dik tak te chauh hi mo kan ni. Chu chu he kum thum leh a chanve hmasa hian lawm an pek a ni anga, he kum thum leh chanve ah inneihna beram lo inneih vahna awm dawn avangin a thian tur te kha hetah khan mi nuai kha singli sangli hmanga khawvel hmun tina vanram chanchin than hrela piangthar zawng zawng te kha tah hian zawng zawng kan ti ange, a piangthar tam tak kha tah hian lawr a ni ta a ni. Chu chu khang zawng zawng kha thian tur te an ni vek, mo an ni pha lo, mo hun a awm tawh lo. Ok. Khati khan kan fiah turah kan dah a, chuvangin Jerusalem thar lem pawh ka sawi tawh. Chuvangin tiang deuh hian leh sawi a ni ta a, lei thar kha leiah khan he khawvel kha tuna lei khawvel hi kum sang lal ram an zo chiah chu maw? Hei hi kum sang lal ram a ni ta a, tah hian inneihna a awm anga kum thum leh chanve ah khan tichuan khawvelah he khawvelah hian wedding Ruai ropui ṭheh in a awm anga maw he khawvelah kum sang lal ramah khan kum sang lal ram an zo chiah kha he khawvel kha mei a kan ka ral a ning a, chu veleh lei thar a awm anga van thar a awm bawk anga Jerusalem thar nen he van tharah chuan he kum sang lal rama Zentel piang thar te kha an cheng ang. He lei tharah erawh chuan thuthlung hluia Juda piang thar zawng zawng He Kohhran hun chhunga mi Juda piangthar chu an tel dawn lo, Mo an nen ni pawh. Tichuan kum sarih harsatna chhunga piangthar, kum sang Lalrama piangthar Juda mi zawng zawng chu lei tharah hian cheng vek ang. Nang leh kei he Kohhran huna piangthar chu Jerusalem tharah, chu chu Bible i sawi dan a ni. Chu chu ni ta a, chuvang tak chuan Nechinah khan kan sawi a, Mel an zang e ni kan tih kha Jerusalem kha mel sangkhat zanga bial a ni kan tih kha. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin, Chu mel sangkhat zanga bial hmun a chu mel sangkhat zanga bial hmun square van Jerusalem thar chu Isua a thi a he rapture inkara ringtu Krista mo te hi a tlem a tam thei ang berin a han chhut a billion sawmah an chhut a ni. Isua thi tanga rapture thleng Krista mo piang thar dik tak kan tih hi billion sawmah chhut a ni. Billion khat chu sing nuaih sing khat. Tunah hian khawvel population hi billion riat chauh vel kan chauh kan la ni. Billion billion eight eight billion maw billion riat kan chuang leh kan chuang tawk chauh a ni. Mahse thil phal takin a han chhut a, billion sawmah a han ruat ta a rapture thleng hin. Chu billion sawm ringtu Krista mo chuan mel sangkhat zanga bial a kha han insem pawh ni ila, mi pakhatin mi pakhatin i kar khat theuh a tlem berah kan chang vek thei a ni. Chumi chung chuan park kan tih te, lui kan tih te, parking na tur te chi hrang hrang kha la awm teuh ang, i kar khat theuh kan insem bakah. Chuti khawp chuan kha Jerusalem thar kha a zau a ni. Chu chu a lo ni ta chuvangin Galatia bungli chang 20 lukah chuan nimahsela Jerusalem chung lam awm erawh chu Jerusalem hi leiah a awm a, Juda Israel ramah vanah a awm bawk a, chung lama awm awm a, a zalen a, chu ngei chu keimahni zawng zawng nu a ni a ti. Tirhkoh Paula kohhran huna ringtu zawng zawng te kan awmna tur, min chawmtu tur, kan nu, kan tan ka buatsaih chu van Jerusalem khi ni. Khuta Israel rama Jerusalem khi kan sawi lo. Ti kha chu Juda ho, ringtu Juda ho deuh chatuana an chenna tur hmun a ni. Kan fiah thawk ah kan ring. Chuvang te chuan a ni ta a, kan chenna tur kan hre fiah tawh maw? Ringtu, vawiin a ringtu nang i chenna tur hi lei thar a ni lo. Van Jerusalem thar a ni. Chu chu kan chenna tura Pathian ruat a ni a. Lawmman a awm a, chu lawmman chu bo thei miah lo pahnih a awm a, tho leh taksa leh mansion a kha a ni, in ropui a kha. Bo thei a awm a, lawmman chi nga a kha. Kha lawmman chi nga i hmuh khan enge kawng ro a sut, a va duh am thlak awm ve, lawmman zel pawh kan la duh tiin tisar takin, tisa re raw takin i ngaihtuah mai thei. Tisa a ni kha kha. Thlarau a awm chuan Pathian ina chang tura a duh che hi i duh em em ang. Tisa taka i duh chuan, tisa taka i nih chuan ngai lo, a tul lo i ti ang a, i tisa vang a ni. Mahse, thlarau taka thil chu chuan Pathian hian chhandam turin mi zawng zawng a duh hi hei i tang hmasial thlak lutuk, kan duh leh kan tlang a tih ang vel nen ang reng. Pathianin. Ro min pek chuan chang turin min duh vang min pe a ni. Anih chuan a duh ang ngei te kan chang kha Lalpa pawh lawm, nang leh kei tan pawh tha. Chu chu a lo ni ta, enge chu lawmman chu kan dawn leh dawn loh a tangkaina tih kha zawhna i rawn nei thei a, kan awm thei a, tangkai ta chi a ni. Van chu i kai dawn kan sawi tawh kha chhandam nih chuan le Luka bung 14 ka rawn chhiar dawn. Luka bung 19 leh Mathai bung 25 hi inang chi inang miah lo a nia. Chu chu vawinia hian kan tehkhin tan ka duh ta a ni. Le tun hi Luka bung 19 ka chhiar dawn a, chuan Mathai bung 25 ka chhiar leh ang. Luka bung 19 chang 14 nimahsela a khua leh tuiten, a khua leh tuite tih chu tunge kha Juda hoin Israel miten Isua chu an hua a, ama hnungah palai an tir ta a, he mi hi kan chungah lal turin kan nei lo ang an ti ta a. Khua leh tui, citizen, Israel hnam ten, Israel mi ten, Juda mi ten Isua hi an lal atan duh lo, palai tir e, ani hi lal atan kan duh lo an ti. Tin, heti hi a ni a, ani chu a lo kir chuan Lalram dawng tuah tawh hnu, Lalram dawng tawh hnuah chuti lai chuan ani chuan chung bawihte chu ama hnenah ko turin thu a pe a, an hnenah chuan ani chuan tangka a pek tawh a chu, tangka, silver, pound a ni, pound, tangka kan tih chu Zentel te tangka. Talent kan tih chu Israel Juda ho cheng, India chuan Rupee in hmang a, USA chuan Dollar a hmang a, Malaysia chuan Ringgit kan hmang a, Myanmar chuan Kyat kan hmang ang chiah khan tangka a nih chu Zentel pawisa sawina, Talent a nih chuan Juda pawisa sawina a nih chuan he Luka bung 19 hi kan chhiarin hei hi Zentel te tana a sawi a ni tih kha he a tangka atang ringawt pawh hian finfiah tur a ni. Aw, kan chhiar ange. Chutih lai chuan a hmasa ber chu a lo kal a, Lalpa i tangka khan tangka sawm a hlep tawh, tangka sawm a pek a, tangka sawm dang a tipung a nih chu. Tin, ani chuan a hnenah, A tha e, nang bawi tha, nang tlem teah i rinawm tawh avangin nang chuan khawpui sawm chungah thu neih nai nei ang. Tangka sawm pek a, tangka sawm dang tipung chuan khawpui sawm a awm. Lawmman kha Lal lukhum chinga a awm a, i lal lukhum chinga i lawmman dawn a zir khan khawpui engzah nge van Jerusalem atangin i awm anga, lei thar a awm anga, van thar i awm bawk anga, van tharah khan Zentel ringtu chatuana inthahpung thei si awmna tur kha khawpui engzah nge i awm dawn tih kha i lawmman hmuh tur khan a ni dawn a ni. Hemi thu hla lampang hi video dangah detail in ka sawi a vawiin hian detail lo a ni. Chuvang in duh chuan vanram leh Pathian ram chungchang te in kal anga chu mai ni lovin thihna tih leh vanram maw van tih video sawm chuang ka siam ang tah khan in duh chuan thlir tur kha ai detail in awm ang. Vawiin ah chuan hre tawh sa vek a ngaiin khan kha ka sawi a ni. Kan hrethiam tur aw chuvangin tang Chang 18, Tin, a pahnihna a lo kal a, Lalpa i tangka khan tangka panga a hlep tawh a, tin, ani chuan chungtiang bawkin a hnenah tangka tang nang pawh a khaw khaw panga chungah ni ang che. Khaw panga awptu, khawpui sawm awptu an tihpun dan zirin khawpui awp zat khan ang lo. Chuvangin Pathian hi a judge kan tih chu, a judge na chu nge kha misual a hrem a, mi tha lawmman a pe. A fair kan tih chu misual pawh ang patin a hrem lo a, a fair lehna chu misual pawh an sual dan in ang lo te te in hrem nat deuh a nei a, hrem zia awm deuh a nei. Chu chu a judge mai ni loin a fair na a ni. Chutiang bawkin tunah pawh Pathian khan van kai mai ni loin an thil tih that dana zirin lawmman a pe a, chu lawmman chuan van Jerusalem atanga van Van thar awp tur khawpui engzat nge tih kha a hril ta a nih chu. Chang 19 na tin ani chuan chutiang bawk hian hnenah nang pawh khaw panga chungah ni ang che a ti a. Chang 20 na tin midang a lo kal a Lalpa en teh hei hi i tangka kha a nia chu chu Romawla zalah ka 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 vawng tawh kha a ni. Nang chu ka hlau che a nang chu mikhir tak i nih avangin nangin i zah thlak loh chu nangin i la chho thin a. Tin nangin i tuh loh chu nangin i seng thin si a, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Nangmah ka ngei atanga chhuakin nang chu ro ka rel ang, nang chu ro ka rel ang, nang bawi, nang, nang chu ro ka rel sak ang che tih dang a ni. Nang bawi sawh sual, kei chu mikhirh ka ni a, ka zalh thlak loh chu la chhoin ka tuh loh chu sengin tih nangin i hre si a. Chuvangin chung ti chung chuan nangin ka tangka chu pawisa dah thatna chhungah i dah lo a, chutichuan ka lo kalnaah. Ka ta ngei chu a pung nena ka phut tawh nan a ti a. Tin, ani chuan anni kianga dingte hnenah chuan amah atangin tangka kha la ula, chu chu ani tangka sawm neitu hnenah pe rawh u a ti a. Tin, anni chuan hnenah, Lalpa, ani chuan tangka sawm a nei lawm a ti a. Tin, a hnenah ka hrilh a che u, a enga mi hnenah pawh a nei apiang chu pek a ni anga, tin, amah atangin a nei lo chu anin a neih chhun pawh chu amah atanga lak lo aniang. A neih piang pek bel a ni anga, a nei lo chu a neih sa pawh laksak a niang. Eng nge sawi kha? Lawmman, i lawmman kha i hlauh thei a, i chan thei a, i lawmman kha pung thei bawk. Chu chu a lo ni ta a, i lawmman dawnna zir khan van Jerusalem atangin chatuanin i awp ram tur kha khawpui engzat nge tih kha i chatuan thil tur a ni. Chuvan Lal Isua'n vanah rote khawl khawm ru tih kha chatuan nunna a sawi lo. Chatuan nunna chu rinna in Isua kraws in a thawh. I rin ringawt khan chatuan daih a ni. Bo thei tawh miah lo he Krista he khawngaihna hun kohhran hunah chuan. Nimahsela chung chu nimahsela chung ka hmelmah te anmahni chunga ka lal duh lo anni chu hetah rawn hruai rawh u. Tute nge? Juda ho khua leh tui kan tih kha. Anni chu ka hmaah hian that rawh u. Juda ho lal atan duh lo chu that tawp. He he Zentel pa kan tih ang chu tangka pek bawi hi a thah thu awm miah lo. Engvang maw a chhandamna bo lo. Lawmman chu bo mahse a chhandamna bo lo. Juda ho Isua lal a duh lo ho chu a thah hmiah mai i. Chatuan mai dila tah leh hathialna chang 28na tin ani chuan hetiang hian a sawi zawh chuan ani chu a hmaah kal a Jerusalem lamah lawn chho chungin kan sawi chu he bawihte hi an lawmman tihpun tat an lawmman tihpun an tangka tihpun an chen miah lo an chen lo mahse khawpui awp chungah an rorel dan a dang mahse a hnuai mi hian engmah tipung lo mahse a nun a chan phah chuang lo chhandam a ni mahse lawmman A neih loh vangin ram awp a neih lo chauh. Isua lal a pawm tawh lo, pawm lo tu a khua leh tui Juda ho mi erawh chu a that. A kha Zentel te lawmman ringtu lawmman pun leh pun loh sawina a ni. Chhandamna nen an kungkaih lo. Chhandamna chu a chhandam a nih vangin a tha thu kan hmu lo. Le tun chu Mathai mung 25 ni dawn a, talent kha ning a, Juda pa ta nei, talent kan ti chu Juda pawisa kan ti kha. Lalpa chuan a hnenah, Nang bawi tha leh rinawm i ti tha e, nang chu thil tlem te chungah i rinawm tawh a, nang chu thil tam tak kha, khawpui pawh ti lo, thil tam tak a ti. A chungah kha chuan tinge kha khawpui sawm chungah, khawpui panga chungah te an lo a mi? Hetah talent hi chu thil a ti, khawpui a sawi lo reng reng, thil lam zawk kha a ni. Nang chu thil tam tak chungah awptu a ka siam ang chenga, nang chu i Lalpa lawmna chhungah lut rawh. Chuti lai chuan ani talent kha talent a nih daih hi, tangka a ni ve lo, Juda pa a sawina. Dawngtu chu a lo kal a, Lalpa nang chu mi khawm i ni tih i la i tuh lohna hmunah i seng thin a, tin i tlir hran ngai lohna hmunah khawm thin i ni, a ti a. Tin kei chuan hlauvin ka kal a, a ti ta a. Engpawh ni se a tawi nan chang 30ah. Tin, nangin bawi hlawk lo kha pawn lam thim chhungah chuan peih rawh u, chutah chuan ṭahna leh hathialna chu a awm ang. Khawi ang nge kan hmuh kha? Meidil ah thlak a ni. Meidil ka ti daih, hrem hmunah, hrem hmunah hei hi thlak a ni. A chhan chu Juda ho kha ni tlat. Chhandamna bo thei tlat kha a ni. Chumi kan sawi pawh chuan enge Vawinia nang leh kei van Jerusalem ah chatuanin kan cheng dawn. Krista mo kan ni. Chutah chuan i lawmman tih tang tang Krista tan leh chanchin tha avanga i tih tang tang khan awmzia a nei. I peih chauh a rawn bawl ni lo, i peih loh hunah rawn i bawl tang tang khan awmzia i nei. Tumah in kohhran sum i ei ru thei duh tawkin i hmang thei, tumah nan hmu dawn lo che Pathian bakin tih laiin min hmutu hi Krista Pathian a ni. Vanah ka lawmman ka chhandamna bo thei chuan ka duh duh pawi lo zu leh sa pawh hi an tumah hre lo che tawk tih mai mai kha rilru te lutuk, hmuh zim lutuk atangin chu ai zau zawk i hmuh hunah chuan van lam khian min te reng a ni. Ka ro tur hi a phai palh ange tih i hmuh atang chuan i nun dan hi sawhsawnin tam tak a lo awm ang a, chu i lawmman nakinah sem a awm hunah i lawmman dawn dan a zir khan khawpui engzat nge chatuana i awp tur a ni. Chatuan i ni kha kha bun thi hnu lamah khami kha awp turin hma lak a theih tawh loh tun i dam chhung chauhin chu chu nang leh kei hian ro kan rel dawn. Khawpui engzat nge ka awp tur nakinah i tih hi tuna i awm dan leh ka awm dan hian ro a rel nakin thih hnuah ka ṭan lang tih kha chu tlai tawh lutuk. Chumi chu i hriat fiah chuan i nun tam tak hi a khalh ngei ngei ang che. Peih hun chauh a rawngbâwl, hming ṭhat leh hming lar duh chauh a rawngbâwl, sum leh pai um chauh a rawngbâwl ni lo a, chung zawng zawng chu kan duh lo ni lo mahse kha kha kan focus ber a ni lo a. Mi in min hre miah lo mah se, mi in engah mah min ngai miah lo mah se, mi in chutin chutin min ngai mah se la, min hretu Lalpa hian min hmu chiang em mai tih thlirna atanga i thil tih apiang I thil tih apiang i kuh va khawr pawh a tel, second hand i zawrh zuar mai nih pawh a tel, sawrkhar hnathawk i nih pawh a tel, sikul a zirtirtu i nih pawh i tel, eng hna pawh thawk rawh. I thil tih apiang hi Lalpa rung ka bawl a ni. Lalpa tan ka luan chhuahna hmunah ka theih ang tawk ka luang chhuak tih rilru i put a, chumi chunga hna i thawh pawh chuan rawng bawl a ni. Chu chuan vanah i ro tur kha i khawl khawm. Chu chu nakinah Jerusalem tharah nang leh kei hi chatuan a cheng tur kan ni. He lei hi Juda ho an cheng ang. Chatuanin ringtute van thar erawh chu kum sang lal rama Zentel ringtuten van thar an cheng ang. Vawinia chu Jerusalem a thara cheng tur i nih tih hriain leh chu Jerusalem thara cheng chung sia khawpui tam tak i awp theih nan kan thu sawi te hmangin Lalpa'n ngaithlatute malsawm theuh chu rawh se. Ka lawm e.